In chen na le kha alo ni file pakhat zawk kero zia ni chuan a charvat fapa ka duh mai chaw ani a nangin in chen i lo duh amo ti in zu chuan a an khup hret mai a hming pawh chu a sign duh lo anu erawh chuan hetiang fanei thei hle lo te chu chen daih la a poina awm lo sign rawh zu chhungkua hi chhuah san tir ngal bawk ang che alo ti ve thung chu ve leh chu tingi pawh chuan in nupa inkar a buai ai chuan kan kalbo zawk mai ange alo ti vat nu ber chuan alo phal lo khawp mai ka tupa hi khoya ma in hruai lowang a ti ve tlat chhuata te chuan thu in naupang chhia ang mai chuan tapin anwar kwal ta vela chuta meu chuan hre hle ma se zu chuan a hming chu a sign ta nge nge zia ni po in a kal san ta wang mai le chuti lain thuthar alo omta Zoo Group 30% share chu shal tum ani thu an ron shil manhmo deuhin anin lampan chuan zo te chu an chuak ngal kota chuan an thawmhnaw te chu zia ni chuan alo da chhuah tir vek to engthil ngei ti tak mai ti in zu chuan alo zawt ngala kanin then to a kan ina in thil a awm ve reng a tulna awm to hlei nem alo ti mak million za chuang man hu in ro pui tak an chan mai tur chu chu tingi chuan alo ui ru hle Mr. Zu lei vekani kha in chen du tu zawk ni a e chhuah san zawk anga yang chu alo ti chat a shil lo che ni mai thei he in hi ka in ani hi property ya po ka hmingin a awm fel vek to zia ni chuan alo ti si engma soi boy thei an nei ta lo zian zianga nuama ti sia min pe mai la ti in an dil ta ringot alo phal bi khau lo mai enga tinge company share te kha shal itum thuta company in boina na sata kan to pha the sin ni e thinrim vya ma la company kher chu fiam tu thona chi ani lawania an lo ti chuan karil ru ka siam fel to ka thak to ngai lo ti chu isha chiang vya win ka ring alo ti le itima ma tonya ka do theina hian atlin lawange ti pa in zu chuan po son alo tum ngota bodyguard ten an lo dang si rim taka kha le chen an lo thora chu an ni mirin om lo du am lu tuk te hniana ek ngot mai chu atum ho lo I share hi a shal lo la kanin chen lo mai do na lum ti in zu chuan an thlep kwa le ri ngoilok mi fa en kol se lian tur chuan ka in zwam ve lo ani president kan thlak don ani ngot lo chuan ka shalang zia ni chuan alo ti ta tho si thinrim zatin zu te chu anin thiar filim ta a Hongshen Group mi le sa motora zia ni avakal chuan mi pa pakhat nen anin supal anin endeu wang lain beche pakhat hian engein ti ingwangin nge kabial pai lo chhai vela ti le ben alo tum ngal ringot ma se chu pa chuan alo dang wata tun tum chu kangai da mangche khatianga do ta min phule ni chuan ka king to angche zia ni chuan alo ti tamai chu pa chu chenmo ni in zia ni kalta chu ain zui wangwanga nisanen chuan an chung ten in hwal tir phet an tuma chenmo hian adu ngai lo ni ami hmu tur chu chenmo chu alo ni reng le ngala an han in chibai thale ri chuti lain Zoo Group stock price ero chu din hmun ngaya alo la ding ve reng thunga ma se zu chu apum ana thut mai su tingi chuan lo bai pui vatin damdoi in lama chuan akal pui ta a chenmo le zia ni te po in tho ho dan tur an lo ngai twa dun mek bok Sunday ya zanja ei dun tur te chuan anin tiam zui chenmo chuan a star deuh tlat ti a sha treng mai damdoi in lama zu a aum ta ka chuan su tingi chuan president church chu ala ve ta ringota policy tharte avapuang ngal office awara na thok 10 minutes som IRA an post an chwa san tur ani lo chuan chumma hlo ka zel tur ani ti te business tripa po public transport an hmang tur ani taxi an hire don ani chuan dilna a hmalama submit zel tur ti te le thil dang a soi dua mai member te chuan a thil sui chu an pom ve thei ho lo dan chu a khir lutu ti in an soi sel ngal ma se su tingi chuan tu ngai dan ma chu ngai thlak atum si lo
chu tianga thu ne na hanlan tir vel te chu a thil chak ber lo ni restaurant pakhata chenmo le zihani te chuan thil an ei dun ta nge ya chenmo chu felin thil ana chang a hrithin reuh hle a zei reuh phian bok si nen zihani chuan a ler a ring hle a chenmo la chuan ka ngai ven zong takeni ti in a hril tok bok si pasal chen hlim hlol ka ni a ti in zihani chuan a lo changa ka hrialom ma se tu na te chuan isingul to a lo ti le min hre thiam la tuna chuan ka career a in focus ka du ani ati zela meeting dang ka ni ya ti in posan dai mai chu atum pakhatala chu abe dong du chuang lo adan siam chu strict takin shooting i chuan akal puita a toilet paper man te pen man tam man te chu adil zel le ngal tuama chuan an ngai thei re talova pakhat phe chuan aban pha ngal phun su in hna in chan du lo chuan thatekin hna thok ro ani lo chuan bang vek ro shooting in ati chuan an vai chuan an bang ngal vek khanglang chuan midang kan roi levat mayang ala ti ham secretary chuan zu chu thil om dan te alo hril zunga ta thok bang te la chuan an company chu an lo la khing zui bok nen zu chuan soi tur po a shelo a thinarim em mai ani chutakara shareholder ho po chu thinrim takin an lo lang zui ve ngal bok secretary chuan dana bank dai sham chu alo tuma ma se om zia nei lo he thil thlingai hian mo phurna la ang che ziyani omlain engbuai na ma kan nei ngai lo ti in zu chu an lo kok ta sok mai ma kan lo la don nia ti in an chang tarimota shooting ila chu engma thlinglo ang mai chuan ala thoving em zui zu thinrim chuan lo hau shapin zu chung ko tlak chhiat tir itu mem ni ti in alo zot hlotlin vat ka du wang zo ka nia company in ma ason pha karin wang ani ziyani tello po in zu group hi akal tluang thei ti en tir ka du wang mai chawani tun hun hi nangma thlen pui zok ani ti lan tir ka du wang ania shooting i chuan alo ti le sai to chuta tak chuan mi ten zu group hlotlin na chan chu ziyani ani thu an soi chin te kha hre chuakin zu po chuan hangai tuana chu akal pen tir le chanta a ziyanin mingyan group a in thar ve ti te a hriat nu phei chuan a thinrim na chu theihil dai in ziyani te eldan tur ngot chu angai tua le dai to shooting ila chuan nansheng group project millions ani an chan thei chuan din hun thataka an din thei a ring thu alo soi le a fan tam tak an ma modon bok sirwang chuan lon lamai tur chuan a thu ron bok tu beng mai in poisa min puk tir phal lawang zu an alo ti po in ram man na alo ne pui le sham du thlan tur dang nei chuang hek lo le ani po chuan chu ram man na chu alo rim ti ve ta a mingyan group te po in malam pan zelin anti tur anti ve mok tho zu an lo kholin in chena ti fel angai thua ron shil an vai in huna mun chu coffee dor ni in property in semdan tur chungchang an soi pui du lek chu lo ni in an ba te chu nu pa an ni lai mi ani awang chuan an rul dun ngei angai tur thu shooting i chuan alo soi ta chat mai ba tam tak an lo nei chu ni in kumtin lon la ang chuan an lo in siak thlangwai maya ma se chen mo chuan alo zong hu ve hlo tunge ni a engwangin nge alo kalve ti in zu chu alo sanghal phat mai in chen vat aduna chana te chuan alo pu ta deu nangpo ilorin ombik top lo hi ti in shooting i po chuan alo tui ni ve boka chutia zi yanin mi pachhelo le fin mel tak mai a hmule bik chu a thi kher mai nangni pahni hi lom ten om chu le nangma ni ang turin midang te hi ngai ve ngot su zi yani chuan alo ti chat kan ba chu min pe wat mai ro dan ani a izom mai angai ani an lo ti le sham ziyani te company account te chu an hold sak vela i tong thei reuh hle mai i lo chol chhuana tur om po a hria thei rak ke chenmo ana ti chuan shooting i chuan alo lan na hle
ka fa panu ni a kan chung ko nu ber tur ani hi khati khan tong khum reng reng su zo chuan alo ti vat a to pa chuan zia ni chuan ba te chu rul pui mai a tum ve ta a an tong zong zong ero chu alo record vek chu lo ni in khang an ba ni a an sui zong zong te po kha phwa chop tam tak ni in sum an hmu theina na an ra man na vek alo ni reng mai zia ni chuan alo man thiam ngal vek si a text all ru anga report le chu atum ta mak mai le zu chuan alo hlau thong si a alo khap vat chui chian an ngam bok si lo kalamangai reng che chen che hi ka du lo ani ati taringot ke chuan kalau then vat lo che kha ka in thir hle sin ti in zia ni chuan akal san wang wang in chen na po chu an ti fel zui ta a i lo let le du chuan kalau ngak ringang che zu chuan ati sham lain lumpui turin chen mo a alo lang ve vat thung shooting ite nu fa le azonu te po chu an local ve boka shooting ine na inin ne na certificate ti fel nga lang u ziang ziang an chung ko dik tak ni adu em kha anu in alo ti chuan kanin chen ve chia ni hi zu chuan alo ti pasal dang amu zo to chuang lowanga alo be se le mai mayang che anu chuan alo ti le kapi lo lungai su kom chung chuan pasal tur chu awan lowang ti in chen mo chuan zia ni ku chu alo che sak ve ngat film khur ro wala mani pasal ri te po ti chevek tur mi hring ani hi shooting in alo ti po in enga ma chuan an ngai du lo chen mo chu chuan a hmu hnu ang rew shat na ne ya blue bay project changai tur chuan anin fui thar sur sura shooting i po in nei puya alo som zai bok nen an va in nei ta nge shooting i malak tum dan ero chu adang zai mai blue bay project ani theina tur ani don phot chuan ti she engma nei lovin ataksa hel po chu a shal phal mai zup nia hetiang mi te hi chu minna satak an ni du hle reng ani tun hma in zia ni hian chen mo hi car accident ato lain a hliam te chu buai puhin alo va chan chuak to alo ni a chu chen mo chuan alo la shereng ma se zia ni ero chuan sheom po in a omlem lo atum ber chu zu te chung ko laka phobalak le adin hun so nge zel chu ni a mi pa ti vela chuan ala boy man lo ani ber chu wang chuan chen mo chu alaka chuan fil he ma se a haider char ani blue bay project morbok na ni po chu alo thleng ta a chutia chen mo le zia ni te an lo in zui lu chu zu le shooting ite po chuan lo hungal chatin an lo pan ding ngal kanin nei to sin heta te enge ti ve tuma project hi chu kan ta turani shooting i chuan alo ti ngal ringot mi pasal chu sakdu tui ni a ila in soi thei ve le ngala zapoi zaklo mangi zia nin alo ti ta kal chuan company le ziang awang mai alom ka nei ka hmangai te chu nangma chei ni zu chuan alo ti le ta dai mai du tok te u in chung changa chuan buaina ka nei ve lo tunge i nei le nei lawa po ka buai lo ma se zu chung kwa a ilak lu achin shooting i hian chiat na hlir a thlen che ni hi zia ni chuan alo tingat kan la shema yang chu project manager Mr. Yang anen hian kanin she tha khopasin tho ho po kan rem ti vek to shooting i chuan in ti thei deuh chuan alo ti ani chuan Mr. Yang chu ilo thamlung oi ti na em ni shen group thu nei tu sang zok ne na kan report te po I hlau lo zok ka ti chen mo chuan alo ti zau Mr. Yang ate chu CEO chen mo mak pasin nanga report khan engma omzia anei lawang shooting in alo ti le zwapa in konfi hle mai voina hian zu chung kwa te hian he project hi in chang lawang chen mo chuan alo ti ta mia mai ma se athu soi chu an oi lo hle manager yang a po chu alo luta tho pui ngei tumin an lo dong song tha hlom hle shooting I po chu abang bik chuang lo zuwa ero chenmo te pahni tongin alo thian rem zwa sau thung chenmo an phone call aman hlan chuan yanga bula chuan zia ni chu an lo hek zot zota
ani pui ro chuan heta engmah be sei tur in nei lo khawr u alo ti ngal ringot bawk chuta chu chhungkua te hian hnen a an changi tiin a puang zui ngal zat an lo hlimin lawmpuina thula chu an dawng ngal mawlmawl an in ti thei hle zia ni chu an nuih zat vela zan hnih khat te chu in kawm veila tih dan dang te pawh kan ngai tawh dawn nia Mr. Yang an alo tih laiin ekhai a chi dawnem ni chenmaw chuan alo ti ta si a hmuthut chu a thing ngal rup enga nge khatei om sutingin alo ti chuan alo beng hoi sok shen chung ko fapa ni hi ati ta ka chuan makti in an hoi kwal ta hru hru hloma ama chau chu shen chung ko fadik tak ni in unaw mi pa pahnih ala nei te ero falak an ni thung Mr. Yang chuan in soi fe in ngai dam adil molmola ma se shootingi lo in soi theina video aruka alo lak chu chenmaw chuan alo nei kheu si in mo luat man in telta ni hi zia ni chuan alo ti ve hlak henu hian minzar buai ani mi pa te chuan ti swal kan nei ve kalom ti chung zelin Mr. Yang a chu atlan chuak ta chuanga min ring ro Mr. Zu don ve kan soi ani hi company tan ve kan ya ka ti zia ni po in chenmaw hi a thlem ve thowang project nei atum sia chu wanga lom hetianga ka ti shooting i chuan alo ti le zai to zia ni chuan alo beng pop zu an chanin alo nam son chuta meu chuan zia ni po chu angoi ring thei da bik lo shooting i te thuruk chu aron puang chhuak ta